Primary school result puanna kan kal dawn. Chuanin progress report card chu kan sem chauh dawn a ni. Aw, chu chu lo hria ila. Chuan a hma a hma lamin ih hian keimah hian kan kaihruai nghal ang a, uniform chungchang kan sawi ang a, uniform chungchang ka sawi zawh ah kan mark kan result siam dan leh kan mark inpek dan te ka sawi phiah leh ang a, chumi zawh chuan kan sir te hianin classroom result kha an rawn puang dawn a ni. Leh a hmasa berah chuan hei. Uniform grant kan dawng thin a, nu leh pa ten ih kan insiam tam lutuk lo nan uniform grant kan dawng a sorkar atangin. Amaherawhchu chu uniform hi ih a complete na tur a vai hian kan dawng kim bik lo a, kumin ah erawh chuan a tam thei ang ber ih lei kan tum dawn a ni ih school eh uniform grant atangin. Chuan chutah chuan tunah hian ih T-shirt T-shirt kan order mek a Aizawl ah T-shirt hi an peih chu ni ber tawh a, kekawr leh pawnfen kan order mek a tunah hian kekawr hi Aizawl an thui mek a T-shirt nen dawr khatah kan order a. Chuanin ih A print sa vekin i kekawr nen a rualin an rawn thawn dawn a, pawnfen erawh hi chu helaiah khawchhungah kan chhui tir dawn a, tunah hian kan order fel tawh bawk a ni. Chu chu uniform a kan dinhmun a ni a, chuan nu leh pa tena kan lo tih ve tur chu pheikhawk a dum leh mawza hei hi kan la inrawn tlang chiah lo va, Sikul ina a duh a tha a tih ang kha a ni mai a, chuvang chuanin rawng dang vak kha ngai lem lo a, mawza dum kha ni mai sela, thuthlukna kan siam nghal tawp mai anga pawi lo tur a ngai ang, a dum hi i tha tur a ngai ila. Sikulin i sorkarin uniform kan kalpuia hi nakumah sikul zawng zawng Mizorama primary school zawng zawng hi a inang vek an tih dawn avangin chu chu kan lo kalpui lawk. Kuminah hian form hran Kum danga kan form neih pangngai West Bunghmun Primary School uniform kha lo hmang ila, lo lei ta ila, nakuma a thar in lei leh tho a ngai dawn. Chu ai chuan nakuma Mizoram puma kan hman tura kha kuminah hian kan lo hmang lawk a ni. Chu chu nu leh pa ten min hriatpui ula, kan insiam so lohna turin. Chuan T-shirt chu sikul in a duh rawng a thlang thei a, purple kan thlang a, aw i T-shirt a kha chuan kan nei tawh dawn a, kekawr chu i. A pawl, aw, a pawl thim deuh lampang a ni a, chu chu kan order a pawn pen nen, aw, tunah hian chhui chur chur a ni, Aizawl tlangah leh Kankaw lamah te kan order a. Chuanin nu leh pa ten kan lo ngaihtuah tur chu pheikhawk leh mawza a dum ve ve ni chu, pheikhawk leh mawza kan fate ta tur, chu erawh chu kan tum ve ngai. Kamis hi a ban bur var a ni a, a ban bur. Chu erawh chu sikul in tih dan kan lo ngaihtuah leh mai ang. Pheikhawk leh mawza tal kha chu in lo ngaihtuah ve ngai nih chu. Aw, chuan sikul hi free education, free education hian compulsory a ni tawp mai ni free education kha. Chuvang chuan a chu chu nih rualin a free vek erawh hi chu theih loh tih chu nu leh pa ten kan hre thin. Chuvang chuan insiamso ngaia kan sawi ve chin hi chu in lo ngaih pawimawh ngai e tih kha hria ila. Nu leh pa te kha kha thutna awl a lo awm a rawn lut teh u, a theih teng kha chu rawn lut ula. Kan leng ngang lo a nih chuan kan sikul hi hei aia nasa zawkin kan lo nawr ang a, aw i assembly na tur hall te pawh kan lo ngaihtuah ang. Mahni ah thlalak hi kan han thawn ve a, kan sikul thlalak hi sak that dilna turah aw. Kan cluster chhungah, kan cluster chhungah school panga vel zingah khanin ih a chhe zualah khan kan han thlak a han thlalak kan thawn ve a, mahse a la tha lutuk a, sak thatna hi kan dawng kher lo mai thei, mahse engpawh ni se zirtirtu ten theihtawp kan chhuang a, ih assembly hall tur te pawh kan lo ngaihtuah ang. E, hetiang a han inkalkhawm ni khua hman tur te. Chu chu uniform chungchangah chuan ni ta se, a rawn kal tlai te hriat tur. Tunah hian T-shirt leh kekawr leh puanfen kan order a, in insengso ve ngai lo turin. Kum dangah chuan T-shirt nen, aw, duhthusamin an ha thei lo maithei, naupang te te an ni a, tihchian leh tihbal an awlsam. Mahse, tunah chuan hei zirtirtute naupang vek an ni a ti mai ang, thalai ṭhen ṭhaw. Chuvang chuan A vawnfaiah pawh school ah chuan theihtawp kan chhuah ang a, in lamah pawh theihtawp in chhuah ngai ang. Kum dang ang ngawt chuan a inthlah dah theih lo ang, uniform chungchangah pawh ti kha hre tel ila a tha awm e. Chuanin Result mark kan siam dana hi han sawi leh lawk ila, progress report card a mark kan pek dan ang kalpui dan a ni a. Hei hi exam na a an mark hmuh zat Mizo ah khan naupang pakhat chuan mark 50 ah hian 44 hmu se, maths ah hian 50 hmu se. Aw, a la mamawh chu mark 50 dang a ni. Chuan classes ah hian mark 30 phu in question kan set a kan test tir a. Subject zawng zawng kha naupang tan a hau tak avangin kan test tir hrih lo a. Hei hi first round bik a ni a, a dangah chuan a pangngai kan kalpui dawn. Nu leh pa ten min hriat thiam ngai lai leh sawi fiah ngai lai ta chu subject zawng zawng hi kan test pui vek hman lo avangin exam dawnah khan ih kan hria anga hei kan school hi chu naupang tunah hian Aw, pakhat lek pawh sual eih loin naupang 49 kan nei. Mizoramah hian naupang 49 nei sikul hi an vang khawp ang. Chutiang chu kan ni chungin zirtirtu hi a thawk pangngai chu hei sar dangpuiah a rawn in transfer a. Chuan tah hianin mark 30 ah hianin a test loh chuan mark bial thaw mai a, mark 30 a loss tawp. An test erawh chuan an mark duh zat zat kha kan pe mai a, mark 30 ah then chuan mark 30 te pawh an hmu thiam deuh deuh a rawn chuan internal mahni hnawtchhuak an ni mai kan tia. Naupang kum khat chin hi kan admit tur an ni lova, sikul naupang tur chu kum ruk chin a ni. Mahse nu leh pa ten min hel avangin kum khat chin kan admit a, nu leh pa ten hmuh phur kan tia. Thenkhat chuan an rawn kalpui zat zat laiin thenkhat chuan phal nei miah lovin an rawn kal lo pui a, ti mai a, ni sawm chuan kan rawn kal lo. He lamah hian hnap chachhunna He lamah hian alu leh buhfai. Chuvang chuan helaiah hian pakhat chuanin mark 30 chiah a lo hmu ta a ni. Exam na in pa in pa te chuan mark 50 an lo hmu a, a thianpa chuan mark 30 chiah a hmu. Mahse a a test tak a mark 29 a hmu niin a hria. Chuan a attendance pawh a tha a mi zia pawh a tha a mark 70 a. Hei hi chuan a test ve miah lo a mark bial. A attendance a that loh avangin mark bial. A vaiin 58 a hmuh laiin. Khang ho kha chu entir nan vawi 70 kal turah hian vawi 60 chiah lo kal ta se. Rawn sawi thlap thlap letter te rawn ziak thin ho kha chuan e entir nan hei 60 chauh a kal ta. Hetah hianin entir nan a tlangpuiin mark 10 lo pe thin ta ila 11 te 12 te kan pe maw? Kal lo avanga pawi ti, dam lo avang pawn rawn sawi thlap thlap, letter rawn ziak thlap thlap ho kha chuan awmzia nei tho. Mahse kan ngaih pawimawh ber chu sikul kal that hi ni. Exam chhung pawn kan sawi kan sawi a, dam lo chunga rawn exam te an awm. Mahse rawn exam thei thlawh lo chu in lamah mi pathum kan exam tir, kan pan chilh a, zirtirtu ten an then in lamah an kawp a. Chutiang chuan kan buaipui tho tho, kan ngaihthah miah lo. Mahse a theih hram chuan sikul hi rawn kal ngai pawimawh ro. A then chuan ramah te in riahpui mai mai, a then chuan nau te in awm tir mai mai, a then chu ngawi rengin in zinpui. A chan hi rawn sawi ro u. In fate hian lehkha an thiam lutuk, tuna kan naupang te an thiam lutuk, pawl khat pawh an tho, pawl thum, pawl hnih, pawl li thlengin an thiam. Amara chu nu leh pa ten thahnem in ngaihpui lo avanga attendance in an result pawh pawh chhiat hian awm. Le class one ah hian a hmasain section a kan inthen hma hian mi 77 kan nei a, 77 nih chu Chuan kha lam nu leh pa ho thutna kha Section B atan kan han hmang a, he lam hi Section A ah kan han hmang a. Chuan Section B ah naupang 46 kan la nei a, Section A ah 31 a ni a. 31 leh 46 kan belh ho chuan 77 a lo ni ta a nih chu. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, chuan hei exam na ah hianin mark inang Hmu hi an awm nual a, chungte chu kan puang dawn a ni. Pakhatna atanga pathumna thleng hi kan puang phawt ang a, chuan Chumi zawhah chuan an roll number indawt danin an mark hmuh zat leh an position kha kan puang dawn a ni. An position chauh kha puang mai la tha nge? An mark hmuh zat chu nakinah report card ah la rawn lang dawn tho a. An pakhatna atanga pathumna thleng hi an position kan puang ang a, chuan a bak chu roll number indawt hian an position kan puang dawn a ni. Class one B ah hian sawi tak ang khan mi 46 an awm a, 46 atanga pakhatna chu nasa deuhin kut lo bel tur a ni aw. Class one section B ah naupang 46 atanga pakhatna chu An te a si a, i nu leh pa ten kan hmuh duh takin Sangchepri hianin hetiang a lo chawi kang deuh zel mai dawn nia. Chuan a chawi kan ve leh kut kan beng zel dawn a ni aw. Pakhatna hi naupang 46, Class one Section B naupang 46 zinga pakhatna chu Murphy Malsawmkima a ni. Hetah hian lo hetah hian lo chhuah leh la. Sir Sangchepri khan han Aw, tikhan pakhatna atangin nakinah a chawi kang diat diat mai dawn nia. Pahnihna hi Mesaki a ni. Pathumna hi pathumna chu Laltlanchhuah a ni. He mite hi kan ngai hi a battery a chak leh vak tawh lo a nia, biak a hmanga rawn kal leh Enter to mai a. Bluetooth. He mite hi naupang 46 zinga kan top thi te an ni a, chuanin ih nakinah section A pawh kan la puang dawn tho a ni. Class one A ah hian Sarin kan lo sawi tawh khan 31 an awm a, pakhatna atanga pathumna thleng hian puang ve phawt ila hei an position indawt a kan chhiar mai hi a that viau loh chung hian hei position inang te khan awm ve nual a, heng hi chhiar hmei leh hmuh hmeih te pahnihna tho a lo ni ve zia tih te. Sawmna tho ve zing chhiar ve miah lo a tih te kha awm ve thei a, a vang khan pakhatna atanga pathumna hi kan piang a, a roll number in dawt khan kan ti ve leh mai dawn nia. Class one A ah hian pakhatna hi Lalruatdiki a ni a, aw helai hian lo ding chhuak ve leh se la. Aw tichuan pahnihna ah Lalrinhlu-i. Tichuan, pathumnaah hian Lalnunmawi. Aw, Lalnunmawi. Aw, ani hi kha a hma khan Sir DK khan a rawn sawi tawh a. Nu leh pa te zingah exam ngai pawimawh tak tak an awm a, he Lalnunmawi hi nu leh pa ten ngai pawimawhin in lama exam tura an rawn dil kha a ni a, hei tha takin a rawn pass thei a, dam lo chungin pathumna te a rawn nei thei a, a lawmawm khawp mai. Rokas Chakma parukna a ni a, Rokas zawhkha class one A an position result chu a ni e. Awle, class two result an puang ve tung a, class two ah hianin saw an vaiin 30 an awm a, pakhatna atang puang ve zung zung mai la, pakhatna class two 30 atang sum i awn lel ruat dik a. Pahnihna hi Sherilyn Hmingthanzami ani hi Chawhmeh lam atanga rawn kal a ni a, pathumna pathumna hi Lalthlengkima. Umm thiam thei thak hlawm an ni. Umm. Rodingpuii, parukna Jerry Laltlanpuia, pasarihna Irene Lalhminghlui. Chumi hma chuan kan school hi kan pui a, Cristiano Ronaldo te, Nehemia te kan nei a ni. John Cena te pawh kan la nei a, khatiang kha kan dinhmun a ni a, sawi tak ang khan school naupang kan ngai em em a ni. Class three ah pawh hian zirlai naupang 21 kan nei a, an result kan puang dawn a ni. Pakhatna. Pakhatna Lalruat Phei, Pahnihna Lalmalsawmi, Pathumna Vanlalduatpuia. Tin, Class three-ah hian mi pali chiah pass an awm a, a chhan chu subject zawng zawngah hian an an mark chalah hian hniam zawk pawh ni mah sela subject zawng zawnga A pass kim avangin pass kim kan tih ang kha pali kan nei a. A pa ina khawkhat parawn tur atana hual Lalmuanpuia. Aw hetah hian Lalmuanpuia. Awle he mite hi class three ah chuan subject zawng zawnga pass kim kan neih te an ni. First summative, first term exam a pass kan neih te an ni e. Class 4 Class 4 hi hei mic hi ka hmang lo mai ang a Class 4 hi tumin chho chu kan uluk zual em em dawn a a chan a chan chu school hmel lanna tur a ni a hetah middle an chho an han chho anga an middle zirtirtute hian Anmahni ah hian complaint an neih miah loh tur hian chhuah chhoh kan tum a ni. Kumin chho chu chhiar thiam mang lo, pakhat pahnih pawh ziak hlei thei mang lo hi pawnga promote chhuah kan nei miah lo va. Nu leh pa tena e pawnga i awm tir awm tir ve hrim hrim hi kan duh tawh i rawn tir ni tlat a nih loh chuan Promote hi kumin chho hian kan tum lo a ni. Mathematics ah pawh ni se, pawl nga thlen chho a a tih theih tur ti thei tur hian inpuahchah chho hi kan tum a. English ah pawh ni se, a chhiar theih tur awm tawk tal a chhiar thei tur a ni. Mizo ah pawh ni se, Bible te eng emaw chanchinbu te pawh hetia a han en mai pawha chhiar thei ngei ngei tura buatsaih hi kan tum a ni zirtirtute hian chu chu kumin tho chu theih hma tawp han chhuah chho a, change ah thil inthlak danglam hi enge nu leh pa te hmuh tir naupang te dawm tir hi kan tum a ni tih kha a hmasa in kan sawi duh a ni a chuan ah. Class pawh hi Class pawh hian subject pali an nei a, subject khat zel hian mark za kenga a vai total chu mark zali a ni a. Chutichuan class four-a pakhatna hian mark 333 a hmu a, a division chu distinction a ni a, a grade hi O a ni a. Pakhatna Lalawmsangi a ni. Pahnihna hian mark zalia mark 331 a hmu a, a division chu distinction a ni a, a grade hi O a ni. Laldinpuii roll a va ngai. Pathumna hi Pahnih kan nei a, pathumna pakhat zawk amah kutah chu 325 out of 400 a ni a, mark zali ah mark 325 a division chu. Distinction a ni a, a grade hi O a ni a, Lungtho Rai, roll number 14. Pathumna pakhat zawk Mark Zalia, Mark 325 tho hmu a, a division hi Distinction a ni a, a grade hi O a ni. Mehen Joy, roll number 20. Aw, tih kha khat top 3 ah pali kan nei a. Pawli, Pawli bik hi ka sawi tawh ang khan i sikul, sikul ina hma kan sawn leh sawn lo te a lan sak, an lan sak na ber tur a ni a. Tumin chauhah hian nu leh pa thawm min lo hriat sak ula, inthei tawk Kan fate zirnaah hian theih tawk kan chhuah dan tak meuh meuh a ngai chho dawn a ni. Kha hei kan hre tel leh hram duh ni em aw chhunah kan la tawk lo. Office ah a lut leh lawk ang. Aw Sarma Rote a ania helai hian Sar Rawna leh Sar Jeffrey a aw hei hi video hmasa lamah khan kawng laia kal ngut ngut thu zuk kha ania aw helamah hian thingpui lumna. Aw hei kan VCP a rawn lang hlawl mai.